Le chibai leh vek ule video clip tawi te kan en ang aw Isaka Duata phai atangin alo hawng a ahh chutih lai chuan Duati Margaret-i an zai a hospital ah a awm mek a chu chu in pawh lut hmasa lovin surprise a a tlawhna tawi te kan en dawn a ni clear ang aw. Awle guys he video kan hmuh ang hianin Duata hianin Duati a han surprise thut a Duati hian a lo lawm hle mai a ni Duati hi damdawi inah a awm a nia an inzei a hei Duata hianin a lo post a ka hre ve chauh a nih chu keipawh hmuh an nuamin an inhmangaih hle mai a ni i lo thlir ho ang aw Duati pawh lo dam thuai thuai tawh rawh se. Chuan hei tun tum chu ka haw tur hi han surprise ve ka duh a engmah ka hrilh lawk lo va han surprise ve ngei kha ka tum a dam loh lai te bawrhsawm lai hi chuan hlimna tur te hi a vang em em a chuvang chuan tun tum chu hlim taka awm ve nan tiin engmah ka hrilh lawk duh lo va tiang hei kan surprise ve thut surprise ve thut kha kan tum a chuvang chuan hei tun tum chu. Ih ka kan han haw ve zuai a rei lo te ka kal thla leh dawn a hlim taka inhmuh te pawh kan kan tum a hei kan surprise ve lawk a nih hi. Aw Duata hi a fel hle mai ni maw a duat thiam em em bawk a Duata hi. Midangin tuman an hre lo. Ekhei Duati hian a lawm hle mai ni maw an inhmangaihna hi hmangaihna dik tak a ni hmangaihna chu hetiang tur hi a ni Duati hi a fel bawk sia a duat thiam bawk sia. Surprise kha Pen ka flop dawn a biak chi loh hrim. Hema i mumang a nih hi aw, i mumang a nih hi i harh anga bo leh dawn. I mumang a nih hi. Ka rawn tlang hmasa ber heta. Khawiah mah ka kal hman lo, ka rawn tlang tawp luggage nen. Delh na nge aw. Luggage nen tlang rup a ni airport atang pangpar hi kan lam chho a hlata mi saw kan siam chawp tir a kan tlang rup a ni. Awle guys, Duati a dam vat thei nan he video hi min lo like sak in min lo share sak ang che.